voin zun ni som kumsang ni som ni pakhat ni ngani hian kolasi vengtar pastor bial ko ran mi puite Fianrial Hun min man puitu zawng te kan Lalpa'n so Krista mingin chibai ka bawk le chu voin kan Fianrial Hun a hian nimina kan thungai thak chun zomin enge ringtu ten kan ti tur ti thu kan ngai to chun zom don ani pathian thu ilo ngai thang u chanchin thra luka ziak bung som pakhat chang som tu po adila piang chuan an mutrina tu po azong chuan an mutrin tu po akik chu an hon sak don ani amen thian teu ring tu te hian kan hlotlen ma chu kan dil zel don ani chu kan pathian thu point min tiam ani kan thin lungin a du zawng takle tui hal na anein ti hlotlin lova omreng chuan kan rilru ana theih le amero chu beidon na koto pakan omma lo chuan kan dil du thin lo tharau lamare theina le tlin lo na nassa taka wangin ti tak zetin it pathian hen ai dil to ngaim in zinga tu point fin na tlak cham chuan mi zawng ne na haw lo le ui lo wa pethin tu pathian chu dil ro se ti zakopa bung khat changa kan mukha maserinai takin kan mamota ki dil alo har saniang tharawa nun tak kan nei lo ni ka in thrian na wangin kan dil du chau thin ani idil ma in fin na itla cham nge ani ti ichiang masaturani tharau lam tak na chu idu hunai nei ngot thei ni lova tharawa tak na in nei lo ti in hriat huna chuan Isu Krista thu tiam rin chanin pathian ne na tharau thiang lim di lang che Isu anitan na atho sak to chu tharau thiang limin ataka chantir donani tupo di la piang chuan muthin ti thu kan mu hi idi lo chuan mulawang ti na ni lova inuna dil du na mun ikal khen ma lo chuan pathian in a pilawang che ti na ni jok ma pathian ne na inin lei chin na no pang thinlung anga thiang lim iputhuna chuan dong thei din huna itinga nga chutiang thinlung iputhuna chuan heng thil te hi pathian ne na tanga local ani ti ril rule thinlungin nangma ngein ihrefi to in zinga 2 point fin na tlak cham chuan ti thu kan mu nge e po hi itlak cham zia I hriat huna tharau nun tak inenga mani fin na ma chuanin imit ti del chuang che dil ti hingen ti nani ma zoka hilaya hian khovel thila anra thei zia in hriate chuan an mang an pui thin ke ni po tharau lama kan re thei zia kan in hriat chuan kan ril ruwa boi thin ani chutiang ang boi phalo mitam tak kanom thin du dan nei sa kan di lawangin engma hi kan dong lova kan re thei ti kan in hriat wang ni lovin kan ti sa du zawng mila pathian ne na kan dil thin wang ani mi are thei ani ti a in hriat na chuan chan dang wang ni loin are thei zia in hriat tlata wangin ngen ngol takin thil adil zok thin chutiang bokin thara varil tram te point ngen ngol takin pan he na kan dil chuan min lo cham ti lowang ti hi yaring tlatang u pathian in a thu malsawm ro se amen